valupa chuan ava han mak ve mo zandanga lem chu tianga mi hring laka kut tho zonga kho sangai hleilo zan ina taka chu tiang te a han che tak mai le enge motak lung oilo na an nei ani nge yang tin doliana thla chu tianga a han che mai chu magati thu alo soi ve bok Rohlupuii bung som pangana ziak tu nun mo ya fanai pavalai deuh pakhat poin doliana thla chuan thinrim na an nei ani chi mai hetianga thla in mi hring laka kuta tho hi thil thleng tamani hau lowasin alo ti ve bok chutia doliana thla in mi hring laka kuta han tho mai chu an soi chuata ka chuan pa upalam deuh zolbu ka riak ve pakhat chuan hetianga thla in mi hring laka kuta tho to hi chuan thinrim na enge motaka nei chu ani nge yang mandewa po khan lung chekhua nula pakhat athing phur tu suala thizui ta thla po kha atira chuan thom te nein mi ti thai zong kha na khosa thina ma se anu dewa kha chuan a thian te zinga mi pakhat chunga khan kuta thlak ta fo maya achang phei chuan atui choi tur te hi mu thei si lo hian a chip sama thamin tui khur thleng te ina nuk thlatamai thina chu nula chu a venin an veng topa kholai po a chuak ngam hleinem ti chuan a nuwa chuan khatia a khoi thina kha chu nula tluk hlum laia akianga om ve engkim hria lu mu ve tu midang te puilova lawa wanga engma ti theilova om kha lo nia chu chu kha nula thla kha na thi chhana puin kutaron thlak ta an ngai ta vek hloma a nuwa kha chuan pui thiam te kha nan han nota an hnot bo ta a ma se nang ni zong dowa thi zan kha na kianga poin om lova boruak ton chin in ang vek kan ni hloma zan ina alo che dana a han fiam hlek cheu po ani mai theye tin a thil hriat chu a han soi sap mai valupa chuan ni enge mo wanga huat na nei ron ti ani arin om love ti teu lau tur engma om lovania imudon te ang ukhai a han tia ti chuan mutan tin tu azui ta ngal zanlai lo nia zanlai ara khuang al ala chuti lai chuan kap thianga puzon ral to na chuan a fanu rohlupui thla chu aron langleng emti ina ngai tu rau rawa chu chuan amut po ati chhualo wangin khuma chuan amumeng kar reng mai zanlai ara khuang zo fel a re deuh duak ta mo ti chuan leika chu aron in rap rita that maya chu vele rovit ha aron lut le ngei dona niang ti in alo ngai chang ran rana chutia abeng chi ran rana omlai chuan kap thianga ve thung chuan muthila lo tum suar to muthil maya tumlai chuan a khumbula chuan mi pakhat hi aron ding ngoi renga chumi han mu vele chuan a muthil tum chu aron har zoka fia tak hian mu chungina han en chowa athil mu chu meche ruang am nilovin mi paruang am hi alo ni a chu vele a ma aya chiang zok hian han en le a thim jing mani se doliana thla nge yani ti chu a hai hau ulo chuta enge hetai ron ti don ti ina han au thata doliana thla ero chuan chan tumpo alang lovin aron chuk bi run reng ringota kap thianga chuan min changro enge hetai ron ti a han ti le a chuta doliana thla chuan engma soilo hian kap thianga mulai chu a sama thamin a nuk tho lopa chuata chuan a pai thuzui ngal thuai bok kap thianga chu laudu mi a lo hian a ron ding chuaka a khum kianga a chem thia chu a ban loka doliana ngonga chuan a han sat ngek maya doliana ngong chu a chhum don ang hian a oma ma serei lo te a invuat thale ngalin rap om zeta nui khivur vur chung hian kap thianga ngonga chuan a re sak tamai kap thianga chuan doliana ban chu phel tumina han dom dona ma se engma khoi fu theilovin ama kut le kut chu a hum le ngot thin doliana ero chuan kap thianga shoka aman chu aman nge tol tola kap thianga chu a thori bora aban chu a vai lap reng boka chuta doliana chuan opor reng chuai hian
inupui ka tha ang khana nia ka tha ve don cheni tile bangan norbe chu a rual zui ta ngal kap thianga tan chuan chu tiang thla khoi po khoi fu theilo sual tum chuan om zia nei heklo a khoi fu ve thei si lova doliana thlaina tianga om mai bak chu ti thei engma neilo a tuar ngot mai ani doliana chuan kap thianga chu banga chuan norbet nget sau savin a shoka a re sak chu a rek na zual sau zela kap thianga po chu a tho tha hlei theilova a ribor bora a tal fai ringota nakina phei chuan a re na wang chuan mi taron vaya a mai te chu a duk veka a chal chang ti ta der mai chutia engma ti theilova a thi huna nga mek lai chuan thok le khatan doliana thla chu vom thlor ang mai hian bang thlang lama chuan a per thalopa kap thianga a re na po chu a thla ngal zat bok kap thianga chu chuata chuan a khu bora chuta rohlupuii o ngei mai chuan ka pasal hi voi khat ma lo ti buai to suang che ti in han vin thata chu vele doliana thla chu lau mel tak hian a bo zui ta ngala chumi nu chuan rohlupuii thla po chu engma soi zui to lovin kong kalam panin a pheya pona chuan a chuak zui ta ngal pon lama ui chawzan wa kho chu rohlupuii thla an mu ani nge yang an bau chuwa veng thlang lam panin an bau thazela nakina chuan dai thlenga an bau nu chuan an thom chu a re zui vele ta kap thianga chuata khu bor chu ral to na chuan a hriat vele enge thleng tangai eng thom dang ma ka hre hau silova a hanti a kap thianga chuan eng thleng love kamang chia ka hantal buaipui palani e kamang chia ka hantal buaipui palani e ti chawina chang atu khuwa alovara tap chaka chuan kap thianga le apu zon chuan zanlama thil theng chu anin zotin an ti dun sap renga chutia anin kom dun mol lai chuan zolbuk lama hian silai puak thom aron ri chuak dur maya khairo eng thil nge thleng tangai ti na au chuak thota kap thianga po chuan chutia kho cheng kara silai han puak ringot mai chu maka tin a beng chu uluk taka chi in thom chu han ngai chang zui wanga reivak luwa chuan silai chu a puak rile dur maya chu vele kap thianga chuan ti pal thila puak ani mel lo riau mai khoi nge ni zolbuk lam chu ka han pan thuai te ang tin chanchin ngai venturin zolbuk lam pan chuan a chuak zui ta ngal zolbuk pana kap thianga akal mek lai chuan mi te po chuan eng thil nge thleng ti hriat chakin zolbuk lam chu mit main an kot kaya chuan an loading chuak thap hloma pa ho po zolbuk lam panin an kal sap hlom bok zolbuk kota han thlen chuan tlangwan le pa ho chu zolbuk kota chuan an lo tlim mur maya zolbuk chung lam chu hoin an ding thap hloma kap thianga chuan eng thil nge thleng tangai zolbuk chunga son tunge om a hantia a kianga papakhat chuan tlang khu man thom bunga kapa zolbuk chunga son tan mun khoin lu tuma piang alo bitum zel mai boxia ati ngai na takpo kan hrelovani hi anni lain tuma handim doi tum lovin lian khu ma walu tum po fein alo khoa tlema alo kho hlum lo chawani lian khu ma alo in sa seng man hlawa a him hra mani e ti in alo changa kap thianga chuan thom wunga chu khoyange om zolbuk chunga sonem ni a hantilea chupa chuan oni e tuna chuan a nuka chathial to mai thei thom engma aron chhuah pe to hau lo ti na changa chuti lai chuan lalpa le khonbol upa te po zolbuk kota chuan an ron lang thlave chia lalpa chuan tlang khum han in beng dai te khai eng thilin nge khatianga hanom tir tamai che ti na aulo ulawa tlang khum ala chuan tu ma kharon in rol hek suang cheu ka mel makum hlun laka hian za ngai nalan tir ka tum to reng lo tin thom wunga hliam tur chu a han chui tre thota thom wunga chuan tlanga kanun min dam hram te khai
engi ti ta nge ni ngai tin tlang khu ma che dan chu hre thiam lo tak hian a ron tong chuak tham tria ka kap thianga bulami chuan ala thi em lovani don chu alo ti sap mai kap thianga chuan a omna tang chuan zolbuk chung chu a han thlek dewa ma se zolbuk malam chu a chunga pe buk thui em awang chuan zolbuk chung chu a thim de uruya engma mu theilowa chuta tlang khu ma chu a enga tia chu tianga han kho sangot mai nge mo ni chu le thom vungala tlangwal fel le mi poi soi ngai lo tisapin tlang khu ma kho sak dan chuan a thina tirim ta deuh thuta zolbuk pan chuan a pen nai phei ta ngala a pen phei chat pa chuan tlang khum engwanga khatianga kho sak lo lo kho sange moi han ni le ma ni khuwa le tui puite ral chuin I chhuah der le ngala kha karon lu don ania ingam danin lo cheang che a han ti fiak thaka chumi zo chuan rangzet hian zolbuk bo bel chu a bo liam zui ngala tlang khu ma chuan nang po hi thom vunga hnung zui du ni mo ti le a chem ken lai lek ko wa chunga ron be pheya rual ta ngala kap thianga chuan han che ta che ti le tlang khu man sa hlum ngei tuma aron be phei lai chu a chem ken na lamban rek taka lo man saka han rual ngal chata tlang khu ma ban rek a chuan na zet mai hian a mer saka a mer na bokaniang tlang khu ma chuan a chem chu a thlau rok maya kap thianga chuan dim doina tel hau lo hian na zet hian tlang khu ma ban chu a han el sak le ngeka tlang khu ma ban rek chu a ri thota tlang khu mana telutuk chu a tre zui thot boka chuta kap thianga chuan a kut veilam chu tlang khu ma ngonga chuan na zeta rekin a tham kang lopa zolbuk bo belden nanan mang thuai mayale tlang khu ma chuan zolbuk bo bela chuan a tukhum chu a so chora a tukhuma tang chuan thisenaron nam para che zui le tur om lovin azal noka a thi dang zui ta ngal chu vele thom vunga lam chu a hoi ngal thuaya thom vunga chu a om doma thi senina bol kha zui chung hian chuada chuan alo let nga ta chu pan phei ngal thuain vunga tang fan ro tuna chuan I zalen to e a han ti sapa zo tak hian a pom kang nola pon lam pan na kalpui ta ngal ma se thom vunga chu o ma le adul ne ma silaya ka ania wangin a hliam chu an na hle maya zolbuk bo belatanga pon lama a han hlang chuak midangin an lo lak chhawn le lai chuan a thlebuka a hliam chu tur lovin a thi zui ta ngala thom vunga thi tamai chuan kap thianga thin chu a ti ur thuta a kianga tlang khu mani kho hrelowa let reng thori hroi thin hne na chuan isua sual ra chu keima nge hian ka seng tir don che tia au thot pa hian tlang khu manak ne ma chuan a chui ta chor mai a khoina satma chuan midang te chuan ron thel watin an ron kuai sang ta thuaya ma selal chuan hetianga tual tha du na thinlung neya mani kho tual puilaka thi na meu thlen sak du tu chu kalal na hnuaya oma kho savetla ka nilo tlang khu ma khatuala hian ron zon chuak ula a thoka top ma chu chil ro dama khovel eng mutlak po ani nek lo hi tin tlangwal ho chu thuwa pe a ti chuan lal thuang chuan tlang khu ma engma ni khu po hrelowa tlu hlom reng chu tuala an zon chuaka tlangwal ho chuan ma ni thian te po that du chuan dam hi phu velove tia aunom na chungin a thok top thleng chuan an chil ron ta hrepa khotlang thina tirim boka a thlan po daya ramsa in an hai chhuah tok vel leka thukin an lai saka an phum bo vel mai lek chawa hetiang hi thil then chho dan chu ani tlang khu male thom vunga hi thian in kom nge em ni in thian sabeng hial an nia chem cheden zoman ti hial khopa in kop nget le in zui chot thin an ni tum kha chu tlang khu ma hian nula du deuh mai nei in an khonula lian thangi chu a chil em thina
chu thawm vunga hian a hriatin a thian pa chu lian thangi chuan a dua a ngai sak ve ngei theinan ti in a rukin trana lo lak pui tangat ngata tlang khu matan chuan a in pumpek ne em mai ani ma se tlang khu ma hi lian thangi hian a mel du zong takalo ni nge ni tlang khu matan a thahnem ngai em tu zok thawm vunga chu a ngai mel ta zok hlawa lian thangi chu thawm vunga zuna chuan a uai ta zok dai maya chu thawm vunga chuan tha ti lo wangin le a thian pa ril runa taka siama du lo wangin lian thangi chu a hlat ta hret a kom ser phain rim po arim du ve ta lo hial mai chu ti chung chuan tlang khu man ro thangi arima amala anin kom chang te hian lian thangi chuan thawm vunga chanchin chu zotin alaka atuiral ru hle ani ti chu a thian pa alo ni nen tlang khu malaka chuan a zep zo ta thin lova chuan tlang khu ma thin chu terimin thawm vunga chuan aru ka phat sanin lian thangi chu alo bek bor ru reng thina angai ta chuan huat na thin lung nei tirin thawm vunga laka chuan thin rim na ina khat ta tlat mai ani an hanram chhuah dun ni khuwa te hian thawm vunga chu akut mui zok le sa la thei zoka atang chhota zel mai si nen chuan tlang khu ma thin lunga chuan erna le i chik na thin lung nei tirin chu aron thang lian chho zela thawm vungan thian tha le u nau ang hiala en reng lai chuan tlang khu ma ve thung chuan mel ma le ral enin a en deuh thunga chutianga tlang khu man thawm vunga la karil ru chia aput chuan abuan hne chho tiala a topa chuan thawm vunga hnena tite zolbu ka silai ria te kha khuwa a hnom viu mai sia a hlo te kha alo hlo vek palange i chei thate ang ti in a soma thawm vunga po chuan a thian pa som na chu hnial lovin zolbu ka an silai ria chu chei tha turin kho chen nuaya zolbu panin an chuak dun ral mai zolbu kan thlenga khuwa a chiata wangle pon chuan nom lem lo wangin zolbu nga ka han kai tlang walemo pa hovemo naupang chenin tuma zolbu ka chuan an lo om lova an pahni chau chuan zolbu ka chuan an kai dun raka meyan hannuna an silai ve chei tha tura an lek kwal dun ve lai tak chuan tlang khu ma chuan vunga ka thian thaber le ka u nau tluk hiala ka ngai inia ma se nang chuan chu tiang zong reng chuan min lo ngai lovin ka mei che mangai min chu saka arukin kalaka hemilo thlak char mai hi chuan kan in thian thatna hi ati nget reng thei to lowang a han ti chara thawm vunga chuan engei thu soyom zia ka thian thaber hi arukin kalo phiar thei ni ringamo ti na changa tlang khu ma chuan tongka a soi hian engma a song so hlot love i dam vereng zongin katan hian i nok sak kum khuwa maidon ania ti le a silai ken lai chu thawm vunga lam hoya me per a rual ta ngal thuai maya thawm vunga chu na dul nema silai mulut sa zor chu dom ngal pa in lau thong le thilom zia hre thiam lo tak khian engi ti ta nge ni le a han tia tlang khu ma chuan ka mel malaka lung oina ka zong me ka ni hi ti le a silai mu chu thuna rual zui le ngala a thun zo ve le chuan thawm vunga na tuar chuata vial ngang chu khongai na le lainat na tel hau lo hian engtika ma ka tan hian in nok sak le ngai to lowang voin hian inun hi kala dhona ni ti le a om veilama ka sak chu a rual zui le takngal thawm vunga chuan a oma silai mulu na chu a dom zui ngal zata thisen ron nam par te chu a thei ang tok chuan hupui tumina dom shama chuti lai chuan lian khu ma chuan pon rang chuan enge thlengta in tipal tein omem ti in chanchin ngai ven hian zolbu bo bel chu aron bo liam dona chu tlang khu ma chuan nang ui chokha damila thlalhela ni chuan ron lut hlek suang che hei hi chu thawm vunga ne na kan chan pual hlen dun tur ani hi ti le abula fei chu la ka ruala lian khu ma lam hoi chuan a kho phei ta fur maya lian khu ma chuan alam hoya fei ron thlok chu a mu ve le rang takina in sa seng ngal thuaya a bo liam tumna bo bel chung lama chuan fei chu a bur chot boka
chumi hnu chuan chanchin ngai verin tlangwa le pa ho rual chuan zolbuk an ron pan khom sap hloma ma se zolbuk an lu tuma piang tlang khu ma chuan alo be ngal ze lawang le thi tha tak mewa alo ma chon ze lawang chuan ama la pasal tha huai sen le ram wachal van tlang chunga leng alo ni vei rol nen tu main lu chuangam lovin akut paltor hlavin po na tang chuan chanchin an ngai chang thap ringot hlom mai ani ma se kap thiang aron langa ani zong tlang khu man alo no le rual lo khopa ngol ani awangin boruak chu atire theita kha ani hemi truma kap thianga che dan huai sen thlak takle tlang khu ma meu a han tu dol ol sam em mai chuan mi mak ti a hloin hemi ni atang hian kap thianga huai sen zia le ngol zia chuan khotlang a thang chuak ta ngala tu poina ma an en ang ngota han en le chu theilovin an chung en ron ta thup mai hlom upa pakhat phei chuan ral to na mak pa kap thianga hian azia a chhuah tak lai hi ka thil mu chak berani ama han en hian ama hian kan la mu lo thil ro pui tak in thup tam tak omin ka mu ani ati hial mai ni e kap thianga hi in khai thler thlor san lama po van tlang chunglam ni in mit meng fia ke kok mi hne theina riau le thuk ru tak hi aneya ama hi mi in zo tak nget cher chor en ngot aya bel chian dol ni in suk hera po akutina chelto han her tol sak thei tu a Rohlupuii te zinga tu ma an om ngai lova in suk no ra po ne thei reng an om don love moniti tur khopa thrui nga ani a mel te la chu a tharia vin nulalama po a minga cher hlea nula then khat phei chuan lian chi a po abula ding sela alang sarbi khau ulowang an ti lai thin eng konga po hian a che to na le a thlenchin a pianga hian boruak kan nei hat zel mai thina chanchin nga tur khopa he khuwa omrei alani lo wangle nupui sun hlimaka rami khwal le ngal alani wang hian sul nu po alanga lova he wang hian eng ang takin nge a malam hun hi aron man chowang ti chu ama hrechiang chak tu te mule hriat chak beran di reng ani thom vungale tlang khu ma an thia tang chuan hun po alo liam hla vele deuh to a khotlang ti tia po an ni pahni thi na chuan hun a chang to lovin khuwa po alo theng tho chho tran der to a wangpui hun a ron in tran chho lai boruak nuam chho tran kara chuan o len hun mang masani tumin chung ko tin mai chuan thahnem ngai takin na an thok sau hlom zan kha chu kap thianga chuan zolbuk ria chu aril ruk ve wangin apu zonin remati chi alo chung chu zolbuk amidang te zinga riak ve tur chuan a chuak lui ta thowa khuwa alo wara zolbuk riak tlangwal po an thokim to in ma ni in lam thewa ho tura an in pu cha sang hlom lai chuan kap thianga chuan a zan mu mang chu angai tualet neu newa apa sathang en tum anui na lo zui lui tat laite ral khata tanga ngai le thlel om tak mel pu an lo thlir dun vong lai chu chiang em hian amit thla chuan a fia kak maya chu chuan a chung rila kho harna ruk a chan hriat si lova lu khung veng tu a han nei te chu a thil ton ngai lo ani wangin maka tiru hle a anu le pa te thla chu angai ru veng mai chutia angai tu na ko ma zolbuk chuat pui ta chunga angoi vung lai chuan kapa ni zani puzonin to suala tok palani oma in lamai ron ho thuai angai ani tin thu thup tak hian a thenom pa chuan ron kowa chu thu chu wal upa le tlangwal dang te po chuan an lo hriat ve ka wangin chutia lo ni mo ho kap thianga te in lama chuan I thok thlawat teang u tin wal upa pakhat chuan ro han nei zui ta thuaya te chuan zingkar ma tak nula then khat phei chuan tuian la chu mek lai chuan tu mainan ma ni in lampan tum lovin zolbuk tlangwal ho chu kap thianga te in lampanin an chuak thladwal hlom kap thianga te in kotan thlen chuan thenom khoveng te chu an lo lut chuak nak hloma kap thianga chuan eng to sual nge mo a han to don ni tin lau thon ruk na lian tak nei chung hian
kotami te hnena po engma zot lovin in chunga chuan alut tlang ngala chuta le chuat laya apuzon ruang mai doldang em mai pu chuata an lo zal reng chu han muwa chu thila han mu thu ta chuan chu tianga arin lo lutuka achunga thina in thla lo zar thut mai chu a ham hain amit deuh sul thei hiala ma se a han in ti pachang ram rama a ruang bula chuan va thu hnain a hliam nu ma chu lai nat le khongai taka en vong pa hian hetianga ichunga ti tu che hian thinrim na le huat na vor top thin lungkol tu phu ba chu eng ang chiana sange niang ti hi angai tua thiam phak ba ka niang a han ti sapa chuta banglaya atumpang ka lu chu a omlovani ti a han mu le zel nuwa phei chuan tu tenge in ni ka hria a ti sap bok a thinrim le ril runa lutuk chu soitur engma hrelovina ngoi rana apuzon ruang chu amel ran reng bok an thenom pa chuan tukin chullovate meimitin in meiwala turin an fapa hrat lian an tira ani chuan hetiang hian awa mutam mai ani ome ipuzon hi tap chaka abok khupin thisenina bual nuwa ina lo oma atluk na hmun atangin tong ni vel chu atol na nu ma mu turom tin apuzon ruang mu ma satu inawa mu dan le chanchin eng emo chu a han hrila kap thianga chuan hetianga ti tu te hi ka hrialom kapuzon thisen hi a thloni na far hau lowang tin an thenom pa chu a changa pon lama chuan a chhuah santari kap thianga puzon ral kuta an thi ti thu chuan kar lowa khotlanga fan chuak ngala a hria apiang te chu kap thianga teina chuan an ron tlan khom ngal thuai hloma rei lova in chunga leng lo khopin mi te chu an ron kal khom truk hlom kap thianga puzon thi dan le thi chan chu enge niang tiama ni ngai dana thu lo bol kual tok la an bo lo chulai kara a mani lama azin na lama lal hema chunga thil thenga khan a chunga lung oi lowan omani ti hreru kiawa chumi te lo chu tu dang ma chu tianga an chunga kuthan tho tur om an kho chunga phei chuan melma an neitu reng hriat ani lo chuti lai chuan wal upa sang thia wa hovin mi panga silai keng chuan a mani in kap thianga chuan ngur lian khuwa tangin mi khuala nei ti thu chu eng tin emo chanchin an hriat ve le chuan midang tu ma som lovin an lalpo hril chuang lovin kap thianga tan ti in hrat lian ale a ho te chu an zui ve ngal hi alo ni ma se hrat lian te zana kalan ni a an ni ero khowar nu ni chhuah to nu chawa thok chuak an ni lek nen han man phak ture ro in anin kar hlat mawang chuan be sero abo le a chuti rualin engma tilova han ngoi san to pero an tum hau lo wangin a hlat hei ang ber be sela om theina chin thleng zui chu an tum ru tlat thung